Tun tumah chuan kan Bible-a a bu hnihna Exodus lam kan hawi ve leh dawn a ni. Bible chhunga bu hrang hrangte chanchin a tlangpui tarlan kan tum a, Genesis atangin bul kan tan a, tunah episode hnihna kan ti dawn nge? Bible bihchianna bikah chuanin episode hmasa berah khanin thuthlung hlui pumpui leh Bible pumpui chungchang kan thlir tawh a, tin a pahnihnaah khanin thuthlung thar lam bik kan han luh chilh a, a rintlak em tih lampang hawi zawng deuh khan tin a pathumnaah khan Genesis enge a chhunga thu awm tlangpui leh Genesis-a thu khel ngai ang chi deuh tlem azawng te kan han khel tlang kha a ni a. Tun tumah chuan Exodus lam kan hawi ngei dawn ang a, a hmasain Genesis-ah khanin kan lo tarlan chiah loh thil pakhat awma chu a bung leh a chang zat kha a ni a. A bung zata kha chu A then hrang hrang kan han sawina te pawh khanin kan tarlang tho a, amaherawh chu chiang taka han sawi lan kha kan lo nei lem lo a. Genesis ah khanin bung 50 a awm a, chang 10 133 a awm a ni tih kha kan han sawi hmasa duh a. Chutih rualin a bung leh a chang zat te, a bik takin a chang awm zata te phei hi chu Bible lehlin an chhiarna a zirin A inang lo hret hret kha a awm thei a ni tih erawh kha chu hre tel ta ila. Tun tumah hian Exodus-ah kan han kai dawn a ni a, Exodus-ah hian bung 40 a awm a, chang 854 a awm thung a, Genesis ai chuanin tlemin a tlem ta deuh hret a ni. Tin, a kum huam chhung pawh hi Genesis ai chuanin a tawi ta fe mai a, Genesis kha chu a hma kan sawi tawh angin kum 2300 chhung vel zet kha Genesis khanin a huam a, Exodus erawh hi chuanin kum 90 chhung vel chauh a huam a, an rin danah chuan zirmite chuanin Exodus hi BC 1300 atanga 1210 inkar vela thil thleng niin an ngai a ni. Chutiang ang chu a ni a. Chutih rualin Exodus hi a pawimawh hle mai a. Genesis kha kan en chuan Pathianin thil a siam chungchang te kan hmu a, chumi hnuah Abrahama te a rawn thlang chho a, an thlah kal zel tura kha a hnam thlan atan a rawn neih chho a ni a. Genesis-ah chuan Pathian hnathawh kha Chhungkua mimal chhungkaw bil kaltlangin kan hmu a, kan hria a. Exodus-ah erawh hi chuan Pathian hnathawhna leh a chet velna hi hnam pumpui hmangin a rawn lang chhuak ta thung a, chu chu a in an lohna leh a danglamna a chhan chhoh dan te pawh kan ti thei ang chu. Tin, Exodus hi thuthlung thar Theology innghahna pawimawh tak mai a ni a. Mosia kaltlanga Pathianin Israel fate chhanchhuahna a siamsak a, ramtiam a hruai thlena hi thuthlung thara Lal Isua Krista in keini mihring suala tlu te min rawn chhanchhuak a, ramtiam vanram thleng tura min rawn tlanna te nen hianin a inhnaih a, a inzul a. Chuvang chuan New Testament thuthlung thar theology, Pathian thu kalpui dan chiang taka hre tur chuan Exodus-a hi chiang taka kan hriat tel kha a ngai a. Chuvang chuan Exodus hi lehkhabu pawimawh ber te zinga mi te pawh ti ta ila kan sawi sualin a rinawm loh a ni. A hming hrim hrim Exodus hi engtiang a lo pu nge kan tih chuanin Hebrai ho chuanin Exodus an ti ve chiah lo a, Shemot an ti a, chu chu hming, the names, tihna a lo ni ta a. Exodus chang khatnaah khan These are the names of tiin sap tawng chuanin a intan a, Mizo tawng chuanin Heng hi Israela fapa Aigupta rama lut te chu an ni tiin a intan a, chu chu Hebrai Bible-ah chuan Shemot, names, hming, tih khanin a intan a. A hma kan sawi tawh angin Genesis kha Bereshit tiin a intan a, chumi hmang chuanin Genesis an ti a, kan tih ang deuh hlek khanin Exodus pawh hi The Names, Shemot tiin Exodus-a hi Hebrai ho chuanin an ko a ni. Exodus tih hming tak hi chu Greek tawng atanga lo kal a ni ta a, chu chu keini pawhin Exodus tiin kan lo sawi ve ta zel a. Greek tawng chuan Exodus tih hi tawngkam pahnih inzawm a ni a, ek leh hodos, Ek kan tih chuanin out, chhuak, sawina a lo ni ta a. Hodos kan tih chuanin way, kawng, path, road kan tih ang chi hi a lo ni ta a. Chumi pahnih an han belh bawm khan Exodus a lo chhuak ta a, chu chu way out, kal chhuahna chhuahna kawng tihna a lo ni a, chutiang ang chuanin Greek tawngin Exodus an han phuah a, chu chu keini pawh eina kan hman hi a lo ni ta zel a. Engvanga Exodus hi phuah nge a nih kan tih chuanin Israel fate an saltanna Egypt, Aigupta, atangin hruaitu ropui Mosia kaltlangin Pathianin a hruai chhuak a, chumi chanchin a chu a inziak a, chumi vang chuanin Exodus tih hming hi a lo pu ta a ni. Chutih rualin Israel fate Aigupta ram atanga an chhuahna chanchin ngau ngau a chauh hi Exodus-ah hianin a chuang a ni ngawt lo a. Israel fate Aigupta ram atanga an chhuahna chanchin tlangpui hi chu a tir lampangah hianin a chuang nasa a, a hnu lampangah phei chuanin Pathianin anmahnia beisei a neih Thusawm pek chungchang an awm dan tur te, tin, Pathian biakna tur biakbuk tabernacle an tih mai khati ang sak dan tura te, tin, Pathianin a ngaihsaka an chunga rorelna a thlen tir chungchang te, hmelma a dopui dan te khatiang ang khan thil chi hrang hrang kha a chuang a ni. A ziaktu hi Mosia nia hmehbel a ni a, chutih rualin mithiamte chuan a ziak zawng zawng hi Mosia ina amah a ziah vek bik chu a ni lo maithei a, mi thenkhat ziah te pawh tel ve tho maithei a, chutiang ang chuanin mi pakhat tana han ziah vek sen ni lo deuh chuan an ngai a, amaherawh chu a hma kan sawi tawh angin Mosia hming lian hian hmehbel tlat a ni a, chungte ni avang chuanin Mosia lehkhabu panga te tih zingah khanin a tel a, a ziaktu hriatchian a ni lo nain Mosia ziah hian puh deuh chu a ni ta a ni. Mosia hianin BC 1050 atanga 1040 inkar bawr velah khanin a ziah niin an ngai a, Genesis ziah hun nen pawh khan inrual vel tura ngai an awm a ni. Exodus hian thil tarlan phochhuah lian pui pui a nei a, chung zinga pawimawh ber tia chhal ngam chu chhanchhuahna chungchang a ni a, chutah chuan a bu pumpui leh a bu hming te pawhin a a hril tawh ang in Israel fate bawi a an tang kha Pathianin an tawngtaina te lo hria in an mang ang au thawm lo hria in hruaitu Mosia a pe a, chumi kaltlang chuanin a hruai chhuak a, Pathian hi chhanchhuaktu, chhandamtu, tlantu a nihna kha Exodus hianin a rawn pho chhuak a ni. Tin, Exodus-ah hian Israel chu hnam ang leh ram anga hmun khata an awm khawm a, anmahni ram, Israel ram an rawn din tanna bul a rawn pho lang bawk a. Tin, chumi bakah chuan Pathianin a mite laka a beisei an awm dan tur, a duh dan an tihhlawhtlinna tur thusawm pek a kha a pe bawk a. Chungte chu Exodus-ah hianin pho chhuah a ni a. Tin, Pathianin a chenna tur, a mite a zuk biak thinna tur, a chenna tur in a siam tir a, chungte chu biak in hmasa ber tia sawi theih a niang chu Exodus-ah hianin a rawn lang bawk a. Tin, Exodus bung tawpah hian Pathian ropui tak mai chu Tabernacle-ah khan an puan in Lalpa biak buk an sakah khanin a zuk cheng ta a. Chutiang ang chuan Pathian in a mite a kalsan ngai lo a, an zingah a chenchilh thin a ni tih kha Exodus hianin a rawn tarlang bawk a. Tin, Mana a a chawm thu te kan hmu a, Pathian hi tanpuitu a tul huna a mite hnena an mamawh petu a nihna te pawh Exodus hian a tarlang bawk a. Tin, chumi bakah chuan a thu awih lo a, a duh loh dan anga awmte chu a hrem thin a, a mite ngei pawh an chungah ro a rel a hrem thin a ni. Tin, an hmelma te pawh a hrem thin a ni. Tin, Pharaoh-a ngei pawh Aigupta lak atanga Israel fate an chhuah lawk duh loh avangin hremna hrang hrang sawm lai maia kha a thlen tir a, khatiang ang hremna hrang hrang te pawh kha he Exodus buah hian a chuang a ni. Exodus-ah hian Pathian hian inpuan dan hrang hrang a nei a, Mosia hnenah leh Israel fate hnenah khan chung chu a pawimawh hlawm hle mai a. Pakhatnaah chuanin Pathian hi history kan tih mai, mihring chanchin leh hetianga kan khawsak chho zel dana roreltu leh thuneitu a nihna hmangin Israel fate hnenah khan a inpuang a, an thlahtu Abrahama hnen atanga a thu lo tiam tawh khati ang zawng zawng a enkawl chhoh dan te kha bung khatna ah hianin kan hmu chho thei a ni. Tin, a dang lehah chuan Mosia a koh tum khan Pathianin inpuan dan a nei leh a, chu chu awm a tiin a inpuang a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a, Mosia khan, Israel fate khan tuin nge rawn tir che? Lo ti ta se, engtin nge ka tiang a tih khan, Awman min tir a ni ti ang che, a ti a. Hei hi a pawimawhna em em chu mi tam takin Lal Isua Krista hi Pathian ka ni pawh ti lo a, chuvang chuan Pathian anga biak tur pawh a ni dawn em ni tih te pawhin an sawi thin a. A bik takin Pathian awm ring lo kan tih te leh Mosolman kan tih Islam sakhaw zuitute pawh hianin Isua kha mi ropui tak chu ni mahse Pathian chu ni lo tih te pawhin an sawi thin a. Khawiah mah Pathian ka ni tihna pawh Tawngka ngei a sawi lo tih te pawhin an chang thin a ni. Amaherawhchu chachin tha zawna ziak khan en ta ila, Bungriat chang 58 ah khan, chang 48 atang pawh khanin han chhiar thla ta ila, Abrahama nena an chungchang thu an sawina khan ramhuai zawl aniang tih te in mipui ten an han chhuah chhal deuh hlek a, Isua kha Abrahama te kan hria a, Zawlnei dang te pawh an thi a, tumah dam hlen an awm lo. Nangin engtin nge i min ring chu an thi lo ang te i tih theih? tiin an han zawt a. Lali chuan khatah khan thil tam tak a sawi a, a tlang kawmna atan khanin Abrahama awm hma pawhin ka awm tawh a ti a. Heti laia Abrahama awm hma pawhin a tih lai hi pian hma tihna ang a ni teh a. Tawng bul lamah chuan Abrahama kha awm tan ni nei piang hrin a ni a tihna a ni a, ka awm tawh a tihna ve thung, Before Abraham was I am tiin sap tawng chuan an dah. Heti laia I am a tih hi Exodus-a Mosia hnena Pathianin awma chu ka ni a ti a, I am tih Hebrai tawnga a hman leh heti laia Isua'n Greek tawnga a hmana hi a sawi tuma kha a inang a, awm tan Ni nei lo a tir ata awm hlen a ni a, Isua pawh kha Abrahama te chu an piang a, awm tan ni an nei a, kei chu Abrahama pian hma pawhin ka awm tawh a, bul tan ni pawh ka nei lo a, chatuan thlengin ka awm dawn a ni tih a sawina a ni a. Chuvang chuan Exodus-a Mosia hnena Pathian inpuanna awm a ka ni a tih leh Lal Isua in amah ring lo tute hnena I am, ka awm tawh a tih hi an sawi thuhmun a ni a, Pathian hming pakhat a ni. Chuvang chuan Lal Isua hian Pathian a nihna hi a tarlang a ni tiin Christian scholars te chuanin an ngai pawimawh hle a, midangte hnialna atan te pawha an lek ber a ni a. Chuvang chuan Exodus-a Pathian inpuanna awma ka ni a tih hi Mosia hnena a inpuanna kha keini tan pawh Lal Isua inpuanna tho kha a ni a, Lal Isua Pathianna nem nghettu a ni a, kan Pathian, Mosia Pathian kha awma a ni a, Isua Krista pawh hi awma tho kha a ni. Chuvang chuan Isua Krista hi Pathian ngei a ni tih kha kan pengkawi deuh zawk a ni. Tin, a dang lehah chuan Pathian kha chhan chhuaktu rintlak a nih zia kha inpuanna atan a hmang leh a. Bungruk velah te pawh khanin an mang an laiin, an harsat laiin chhan chhuaktu a lo tiam tawh ang ngei khanin a rawn thlen tir a, ama kaihhruaina hnuaiah Mosia hovin Israel fate kha an chhuak thei ta a ni. Tin, a dang lehah chuan a hma kan sawi tawh angin Pathian kha a mite chunga rorel saktu a nih zia kha Exodus-ah hianin inpuanna atan a rawn hmang a, Tin, a mite chauh ni loin an chhe vela hnam dang amah be ve lotu te chungah pawh roreltu a ni a, hnam dangte Pathian aia Pathian chungnung a nihna te kha Exodus-ah hian a rawn puang chhuak bawk a ni. Exodus-ah hian mi pawimawh tak tak mai an awm leh a, Genesis ang bawk khanin a pakhatnaah chuan Pathian a kha kan hmuh lansarh hmun pawimawh tak luahtu a rawn ni a, Pathiana chu kan sawi tawh a, A inpuanna ang chiah te pawh khan Pathianin hmun pawimawh tak a luah a ni tih kha chu kan hre thei awm e. A pahnihna a hmun pawimawh tak luahtu chu Mosia a lo ni ta a. Mosia hi thuthlung hlui zawlneite zingah chuan a ropui ber nia chhal ngam khawp a ni a. Lal Isua thih tleitlakna tur thu ngaihtuah pawh khanin hmel danglamna tlangah khan Eliza nena rawn inlan ngat kha a ni a. Chutiang ang zawlnei ropui a ni a, tawnghmang thiam tak phei chu a ni lem lo a. Beram a enkawl a, chutih lai chuan Pathianin a ko a. Amah pawn a hreh ngawih ngawih a, Pharaoh-a te dawrin Pathian leh Israel fate inkara mawhphurhna rawngbawlna pawimawh tak chelhtu, thuhlan chhawngtu a ni a, Pharaoh-a dawrtu a ni a. Tin, Israel fate hnena Pathianin thusawm pek a pek te pawh hlan chhawngtu a ni a. An kal zel dan tur, an awm dan tur hrilhtu, Pathian aw a hriat apiang Israel te hnena puang chhuaktu a ni a, hmun pawimawh ber a luah te pawh kan ti thei ang chu mihring zingah chuan. Tin a dang lehah chuan Arona kan hmu leh a, Arona pawh a langsar khawp mai a, Mosia spoke person te pawh kan ti thei ang chu, Mosia aiawha thupuangtu a ni a, tawng hmang thiam tak a nih te pawh a rinawm a, Pharaoh dawrna kawngah te pawh Mosia kha chuanin a takin thil a ti a, Arona khan Mosia hnena Pathian thupuan ang chi te pawh kha a sawi chhawng leh ni tur a ni. Chutiang ang chuanin Arona pawhin hmun pawimawh tak mai Exodus-ah hian a luh a, a tha lo lam deuhah pawh Sebawng no lem te pawh an biakna kawngah khanin Arona pawh kha a hotu pa deuh ah khanin an lo hmin deuh titih der mai a, tin a hnuah phei chuanin puithiam hmasa ber, puithiam lal ber hmasa ber ni tur khanin an han ruat chho ta kha a ni a. Arona pawh hianin hmun pawimawh tak a luh a, tin a dang lehah chuan Pharaoh pawh a langsar khawp mai a, ani hi Aigupta lal a ni a, Josefa hre lo lal dang a tih kha niin ani hianin Israel fate rawn inthlah pung chak lutuka kha a ngaihmawh a, an hna te rim takin a thawh na tir a, hremna te a ti nasa a, chung te avang chuan Mosia hoa an chhuak tur pawh kha an phal lawk lo a, hremna hrang hrang te pawh kha an hmuh phah a, hmun pawimawh tak Exodus-ah hianin Pharaoh pawh hianin a rawn luah ve a ni. Exodus-ah hi chuan Genesis te angin thu han inchuh deuh leh han inhnialpuina tur han khel deuh tur ang a tam em em lo a, A zirmite tana han luhchilh chuanin chang tin te engemaw hi chu hrilhfiah ngai te hi chu a awm vek a. Amaherawhchu a Exodus-a hrim hrim hi a ring lo leh a awih lo pawl te chuan thawnthu phuah chawp a ni, thil thleng lo a ni, han ti pawl an awm a. Amaherawhchu Exodus-a hi a thleng ngei nia ngaihtheihna chhan lian ber maia chu thuthlung thar a ni a. Thuthlung thar hi a dik nia ngaihtheihna turin Episode hran te pawh kan lo siam tawh a. Chutah chuan thuthlung tharah pawh chuan Lal Isua ngeia khanin Exodus hi a rawn nem nghet a, Mosia chanchin te, tin hruai chhuan awm thu te pawh a rawn sawi nawn a. Chungte avang chuanin Exodus-a hi phuahchawp mai ni loin thil thleng ngei Israel hnam a an chanchin pawimawh tak mai leh an kut pawimawh kalhlen kut te pawh rawn chhuahna a ni a, chuvang chuanin thawnthu mai nia ngaih kha chu thil awih harsa zawk kha a nih hmel a. Tin, chumi bakah chuan archaeologist te pawhin kum 200 chuang vel an han beih fe pawh hianin chiang takin a detail ang hi chuan engkim chu an hmuh chhuak bik lo a, evidence chu tam tak chu awm lem lo, amaherawh chu hmuh chhun an nei thin a, chungte chuanin thil thleng kha a awm ngei ang tih kha rin thei a, khawvel miten Exodus-a thil inziak hi hmuhchhuah tur a vang an ti a, vang mahsela awm lo tihna a ni lo a, a awm chhun pawh khanin tlem mahsela a nem nghet a ni. Chuvang chuan Exodus te hi thil thleng ngei a ni tih kha ring ta ila. Exodus bung khat leh bung hnih hian Genesis tawpna kha a rawn chhunzawm chiah a, Josefa hnuaiah Jakoba thlah te an pem lut a, hmun tha laiah an awm a, an inthlah pung a, Mosia lo pian thu te, a tlan bo thu te, khatiang ang khan Aigupta fina hrang hrang a zir thu te kan hmu a. Tin, Exodus bung thum atanga bung sawmpakaw chhungah hian Mosia a tlanbona ramah kum 40 hnuah Pathianin a ko a, a mi Israel fate hruai chhuak turin. Chutah chuanin hreh tak chungin a let a, Pharaoh-a hmachhawn a, thil mak te an ti a, hremna hrang hrang te Aigupta mite chungah te a thleng a, kalhlen kut te kan hmu a, Aigupta fatir an ti hlum a, Israel fate erawh chu Beram no thisen an kawngka bianga an tat a, chumi avang chuan kal hlen an ni a, an lo him ta a ni. Chutichuan hruai chhuah an ni a, tuipui sen te an kan a, Sinai tlang kha kein an pan a ni. Bung 20 atanga a tawp bung 40 inkarah hian Sinai tlang an thlen te, chutah chuan Mosia-in Pathian a han dawr a, thusawm pek a lo pek thu te, tin Sebawng no lem Israel faten an lo siam hman thu te, tin Pathian chenna tura biakbuk, tabernacle, an siam thu te kan hmu a, tin a tawpah chu an biakbuk siamah chuan Pathian chu a awmna hmun atanga lo chhukin a rawn chenchilh ta a ni. Heti lai pawh hi engtin nge chhunzawm zel ang? Pathian ropui thianghlim leh engkim ti thei a kha Israel fate zingah khanin a rawn cheng ve ta a ni a, Pathianin a chen ho kha chu a mi uapana viauin a rinawm a, Israel fate hianin An tlin zel dawn em tih kha chu Exodus hnu lampangah hianin kan la hre dawn a ni. Exodus behbawma han tarlan ve mai mai atana kan belh duh a chu. Hei Israel fate hi kum 130 zet Aigupta ramah khan an awm a, chumi hnuah chuan hruai chhuah an ni a, Egypt Aigupta atanga ramtiam Canaan an pan inkara hi mel 5270 a ni a, a kilometre zawng chuan kilometre 8482 leh metre 583.7 vel a ni a. An chhut danah chuanin nitin darkar riat vel kal thei ta sela, mihring kal chak pangngaiin kar hnih chhung vela thlen mai theih tur anga ngaih a ni a. Amaherawhchu Israel fate kha kum 40 zet kha an vak vai kan ti dawn nge hun kha an hmang a ni. Hemi hun an hman chhan chu nakinah numbers lampang te kan zir thlen hunah khan hun an hman rei chhan hi chu kan la sawi turah ngai ila. Tuipui sen an kan a, tuipui sen an kanna lai hi Mosia chuan chiang tak chuan a ziak ni chuan a lang a, amaherawhchu tun hnua an han chhui leh hianin a ziah dan chiang deuh anga lang kha zawn hmuh a har riau mai a, thenkhat phei chuanin Mosia hianin a hriat pawlh palh anga Red Sea tuipui sen ni lo hian Reed Sea rairuang tuipui zawk an kan a niang tia ngaite pawh an awm a, amaherawhchu tuipui sen ngei hi an kan nia ngai an awm a, chutah chuanin Mosia kaltlanga Pathianin tuipui sen a tih then lai hi mel kua vela thui a ni a, fit 300 vela thuk a ni. Chuti laia chu an han dai kai ta kha a ni a, lei char ang maiin mi pangngai chak deuh hlek chuanin hmanhmawh tak chuan han kan sela chu darkar thum darkar li velah kan hman tura ngaih a ni a. Chutih rualin Israel fate kha a puia nawi an ni a, tawlai lir nen ran vulh nen khatiang zawng zawng a nih kha chuan darkar riat chuang hmang tura ngaih an ni a, mithiamte chhut danah an pui nawi ve hrim hrim a. Maktaduai hnih leh point li vel ni khanin Israel fate kha ngaih an ni a, Aigupta ram atanga ram tiam pana chhuak te kha mi thenkhatin chuti zat zat an ni thei dawn em ni tia han ngai te pawh an awm a, amaherawhchu chhut mi leh zir mi ten an han chhut a, Exodus ah khanin an chhuah atanga kum hnihna velah khanin Mosia khanin sipai ral do thei tura kha inchhiarna kha a neih tir a. Khami tum khanin Levia chi te erawh kha chu puithiam hna leh rawngbawlna lam khawihtu deuh an nih vang khan Pathian inchhiar ve a phal lo va. Midang zawng hnam dang zawnga kha sipai a tang thei tur ang, ral do thei tur ang kha an han inchhiar a. Mi nuai ruk 350 kha an awm a ni. A tlangpui thuin hetiang anga population te inchhirna te an neih hian mi palia pakhat zela kha ral do thei tur thalai ang deuh la chak tha tawk anga ngaih kha a lo ni an ni a. Ral do thei tur mi nuai ruk 350 an awm a nih chuan hmun lia thena hmun khat vel an ni tihna a ni dawn a, population pumpui atangin khami kha pali a kan han pun tir chuanin maktaduai hnih leh point li vel kha chu a chhuak ta a, chuvang chuan Exodus an ziah dan ang hian Israel fate Aigupta ram atanga chhuak a hi maktaduai hnih chuang a hi chu an nih hmel a ni. Genesis tawp lam atanga Exodus tir thlenga kan hmuh leh kan hriatah chuan Jakoba thlah te, a fate, an tute zawng zawng nena Aigupta rama pem lut kha mi 70 an ni a. Kum 130 an awm a, Aigupta ramah khan Kanaan an pan hma khan kum 130 chung khan mi 70 atangin maktaduai hnih leh point li velah an lo pung hman a ni. Chumi a chu an pung chak lutuk kha Pharaoh te pawh khanin an mang an pui a, an ti duh dah a, an hna te pawh kha an han tuk rip pha kha a ni nghe nghe a ni. Tin, Kalhlen kut te kan sawi tawh angin vawiin thlengin Israel faten Jerusalem-ah te hmun dangah te pawh an la lawm a. Kalhlen kuta hi an tan chuanin a pawimawh hle mai a, An thla chhiar dan Nisan thla ni 15 na ah an lawm tan deuh tlangpui a, ni sarih chhung hun an hmang thin a. Jerusalem pawn lamah chuan a hmasa ni hnih chhung hian hna te an thawk lo a, engmah ti loin awmni an kham thin a. Jerusalem lamah erawh chuanin a hnuhnung lam ni hnih zawka kha ni sarih dawn, ni rukna leh ni sarihna kha engmah ti loin hnathawh loh nan an hmang zawk a. A zan khatna ah hianin Seder an ti a, ritual dinner, khami sakhuana puithuna ruaicheh zanriah te kha an kil ho thin a ni. Hebrai ho hianin Kalhlen Kuta hi hming paliin an sawi thin a, a hmasa ber leh a common ber chu Pesach an ti a, chu chu passing over, Kalhlen tihna a ni a, chu chu an sawi dan tlanglawm ber pawh a ni a. Nisan ni 15 ah an hmang thin a, chu chu keini ah chuan April thlalai hawl vel a ni deuh tlangpui a, thal laiin an hmang thin a ni. An sawi dan dang leh ah chuan Chakha Matzot an ti a, chu chu Festival of Unleavened an ti a, chhang dawidim tel loh kut tih te pawhin an sawi bawk thin a. Tin, an sawi dan dang leh ah chuan Zman Cheiruteinu an ti a, chu chu The Times of Liberation tihna a ni a, khami an zalenna hriatrengna sawina atan an hmang bawk a. Tin, a palina ah chuan Chakha Aviv an ti a, chumi chu Thal Kut, Thal Favang Kut kan tih ang deuh te pawh a nei ang chu, Festival of Spring an ti mai a, hei hi chu a khawvel thil deuh hlek tawh a, an hman hun kha thal lai a nih avanga he kut a hi chu a hmingah hian rawn hmang ve deuh an nih hmel a, a pawimawh ber ah chuanin Pesach, Passover, a kha an sawi dan tlanglawn ber leh tun thleng pawha an hman duh ber chu a ni ta zel a ni. Tikhan Exodus bika chu kan duh tawk leh phawt anga a dang in kan la chhunzawm leh zel dawn nia.